clear tu zong zong te in zava in chibai ka buk le vek cheu ni voin hi Good Friday ni ania Good Friday chibai ka buk vek bok cheu ni Lawngtlai Mizoram sang ni som ni pali thanna atana Lawngtlai District Aiawh tur puana nei ani Aizawl March ni som ni pasari sang ni som ni pali Lawngtlai District MZA buat sein voin khan lai house Aizawl Conference Hall Mizoram sang ni som ni pali thanna turatana Lawngtlai District Aiawh tur Miss puana nei ani Pulal serlian kai hruai he hun manna hian pu Elvis lalthang zuala President MZA Lawngtlai District chuan Miss L lanun tluangi chu Miss Mizoram sang ni som ni pali thanna tura Lawngtlai District Aiawh turin apuanga LSA Joint Headquarters Aizawl Deputy Resident Commissioner Lighthouse tan hena lom thu asoi pitilal minglupui Deputy Resident Commissioner Lighthouse Aizawl chuan Miss lukhum tirna le sas or tirna hun amang bok Lawngtlai District Aiawh tura thlan Miss L lalnun tluangi chuan MZA Lawngtlai District in Lawngtlai District Aiawh tura an thlang chu lomom ati thu asoya mipui support na amamo thu le akal le zel na tura tongtrai sakna amamo thu asoi Miss L nun tluang hi government Rangbana College sa BA6 semester zirlai ania sangaw council venga khosani in tuna hian zirna wangin tuikol sauta acheng mek ani Lawngtlai District MZA chuan Miss L nun tluang hi akal le zel na turatana a in buat saina tan cheng singkhat an hlan bok he thu kalak chuan hi Lawngtlai block satanga kalak chu ania chuanin Lawngtlai District Aiawh tur tana MZA Lawngtlai District MZA ten Lawngtlai District Aiawh tur atana an thlan chua Miss L lanun tluangi video toy te kan en ho hlom don ani ti chuanin district dang te po kan lo ti lang ve tura ngai tai la mar lampang chu nakina kan lo la hru tanga chim lampang Lawngtlai le Siaha kha kan ron thlur bing don ani voina chuanin
Siaha kan hua Miss Mizoram sang ni som ni pali nei na tura Lawngtlai District Aiawh turin Miss el nun tluang kha Lawngtlai District Aiawh turin kan ron the chuak don ania a video te po kan en to kha kan hua kan ria sang thlather thlor khop maya a pian po adik fu maya ti chuanin Siaha lampang Siaha district in na an district Aiawh turata na an thlan tuna chuanin kan lo en le don ani ti chuanin a top lama thutlem te karon soi ve don bok ani tuna Siaha district Aiawh turin Siaha district nula mel thadeu mai district Aiawh turan ron the chuak ve le dona ti chuanin helai Joseph Photographer Society Facebook a hian an ron posa kan chiar nge official candidate for Miss Mizoram sang ni som ni pali Miss Mizoram sang ni som ni pali thlan tura lalrin chani chu Siaha district Aiawh tura thlanani anon tia hei kan huwa Siaha nula mel thadeu mai hi asan mel khop maya hetia alandana chuanin tunlai khovel hi changkang to khopa tunlai tunang huna hi chuanin mi hi an mel chadu tak tak to lo ni mo mi pa po hi kan mel hi a chewak du to lo ni tin kartin deuh tho main beauty parlor hian kain lu choklom thina tuna hi chuanin mel po hi che tak tak theilo ni man lai kha chuanin mel chi asiam thailo an ti thina tunai ro chuanin mel hi alo siam thai to khop maya khovel hi changkang tol tu ril rupo asiam that thai to mel po tunang huna hi chuanin asiam that vek thai to ni chuanin Siaha district Aiawh tur hianin Miss lalrin chani Siaha district Aiawh in an thlang vele ani hi a video kanai lova a pic a thalak ringot hi kanaya thlir tu te pon min hre thiam taula a video kan nei ni le khongai min lo sen veula kan ti chua te po kan ron tum venga ti chuanin Lawngtlai district le Siaha district in Miss Mizoram sang ni som ni pali kan nei na tura kan nula chuan vor tak tak te district Aiawh kan thlan chua ve liu te kan ron the chuak don ania Miss Mizoram a hianin mel chi hi an en lova ti te po kha kan riat numa ni se ka han soi lang vele du rim rima engkim kha Miss Mizoram ni to kha chuanin a perfect club tur ni ta ni mo an IQ a triumph ti te mo an presence of mind a triumph engle kim an body figure khleng khanin just so khanin an just vek dona mel ringot kha apoi mo ber lawa mel ringot poimo po ni ta se Lawngtlai district le Siaha district ke district pani te hian kan hupur lawani ti te po kha kan soi vele ni ta se district dang te po an mela thaveka tu te mai po kha an mela tha em vek mai ni ti kha kan soi vele ni ta se ti chuanin Lawngtlai hian in Miss Mizoram hi sang ni som pasari khan kan lo nei to chu Miss Rodi khanita Miss Rodi kha sang ni som pasari ani in ka ria ka soi sual mai thaya soi sual lo thei tho boka ka soi sual ni chuanin khongai min hre thiam taula sang ni som pasaria Miss Rodi kha Lawngtlai in kan nei to kan chuang ve khop maya mel po tha pian po mo engkim kha dik em vek maya tu na po hian Lawngtlai hianin Lawngtlai mi pui te hianin be sei na sang tak kan nei le ni kan district Aiawh kan thlan chua mo MJA te na an thlan chua Miss L lalun tluang I chunga po hianin Lawngtlai mi pui zong hianin Miss Mizoram sang ni som ni pali hi ni nge se ti hi kan du pui khop maya chung tiang thau chuanin Siaha district nulo mel tha po hi Siaha hianin kumin sang ni som ni pali a hianin Miss Mizoram hi hon ve nge se nei ve nge se ti kha kan du pui khop mai ti chuanin le top lampang te kan nei le don tonga he video hi try tia he video hi try ti ni chong khong in like le share te po kha in rem chan da nang zela min lo pek saka min lo share sak ve turin ka han som bok che ni ni man nuam mang tha le vek ule